Awle, tuna ka thu rawn ziah hi a tak beh chhan ka thianpa chanchin atanga ka zia a ni a, a tlangpui ang chauh ka ziah dawn avangin min lo hrethiam dawn nia. Keimah tawn angin ka ziak dawn bawk a ni. Ka pa hi kan naupan laiin a thianpa nen san channa ah a silai a puak sual a, a mitah tak thir them lutin mit lehlam del a ni ta a. Chuti chung chuan Pathian ṭih tlat mi ni vangin Bible chhiar leh lehkhabu chhiar a taima em em thung a. Keini mit pahnih nei zawk pawhin lehkha chhiarah kan tluk loin hriatna lamah pawh kan pha lo hle ṭhin. Mit khing khat chauh neih kha a hrehawmzia kan dawnpui pha ngai lo va, ke lehlam chauh neia hringnun ka hman tak hnu hian ka hriatthiampui ve lek lek tain ka hria. Sangkhat zakua sawmkua pali nipui lai ni a, mit khing del ka pa thawh chhuah hmangin Aizawlah matric ka zir ve mek, Aizawlah matric ka zir ve mek. Chutih lai chuan tlangval chawheh tak, thahrui pawh nei ve tak, lehkha zir aia inbuan nuam ti zawk, arm wrestling tuipui em em ka ni a. Infiamna lama ka tel ve tawhna ah chuan pakhatna ka nih loh pawhin pahnihna tal chu ka la ngei ngei thin. Chutih rualin hmelin pua ka ti bik si lo va, nula lamah erawh ka to teh chiam lo a ni ang. Ngaihzawng bul fuk sawi tur ka nei lo va. A ruka star ka nei dem dum ringawt mai ni. Zai hi ka tui hle a, ka zai peih si a. Zai thiam atan i it awm mang e, an tih tur tawk vel a thiam si lo ka ni. Kan school a ka thianpa nen in luah dunin thla tin hian in luah man tur leh thla khat a vawi khat tal sa kan ei ve theih nan ka pan pawisa min rawn thawn thin a. Kan let leh zuai mai ange. Ka nu hi ui rein ka pa thianpa a thian tha ber te zinga mi lakah ui re a, man chhuan nih hnu fe ah a rukin an tlan a, pawl li pawl nga vel kan nih laiin kan khua an rawn let leh chauh a ni. Kum thum vel chuan tlan bo ve vang vang. Hei hian tam takah chuan min nghawng ve thin. Mahni indah hniamna ka ngah phah hle bawk. School ah pawh nu nei ve lo, a nuina duh loh nia inhriatna neiin thiante pha lo bik riau a inhmuhna ka nei fo thin bawk. A hranpa tak chuan hmuhsitna phei chu ka tawk em em chuang lo. Fapa mal ka ni a, ka pa nen chauva khawsa kan nih vangin kan inchawm zo ve thawkhat bawk a. Khang hun lai khan lehkha zir tura Aizawl a awm har tehlul nen ka pa khan min zirtir thei tlat. Chu mai ni lovin Silchar thlengin min awmtir thei. Naupang te hnathawk nasa ka ni a, hnathawk han tihah hian mi hnena va inhlawh chiam lam ni lovin ka pa puiin school chawlhah chuan ram lamah kan pa fain kan awm deuh chawt thin. Kan pa fakham khawp buh bakah Christmas dawna hralh tur buh ban hmun kan nei tel thin a, tin buh herkhawl kha kan eizawnna pakhat a ni bawk. Ka pa kha a lo hah thin dawn mang e. Kei chuan mawhphurhna tak tak ka la hriat thiam lo vangin nuam ti takin hna ka thawk a. Chhun ni sat zualpui laiin len ka den san loh leh thang ka kam san daih a. Buh kan seng zo va, school kan chawl zui hi chu vai thang kam reng rengin ram lamah kan liam a. Chutih rualin ka pa ka puih nasat avangin ka pa pawh hian min duatin ka mamawh min tihsak lo nei ngai lo. Kan chhungte, ka pi leh pu, ka ni te ho, ka nu chhungte lam pawh ni se, tumah hi kan ban buai ngai lo hrim hrim. Anmahni zawkin min ban nasa mah zawk. Ka pa hi thingtlang pa ngang a ni a, a mit khing chan tawh mah se sa chan a peih em em a. Zan laiah te hian sanghal an chhuah chuan min lo chhuahsan daih a, thlamah keimah lo mut bul chang ka ngah mai. Khatih lai kan sa ei nasat ber chu sanghal sarep kha a ni a, kei pawhin kum 14 lek ka nih laiin sanghal chu ka kap ve tawh nghe nghe. Chutianga thingtlang nun bak pel lova khawpuia lehkha zir ta thut chu mahniin kil tawhin a duh em em a, chutiang ni mah se infiamna lam ka theih miau vangin mi hriat leh tlawn erawh ka hlawh viau thung. Thian pawh ka ngah thawkhat. Kan school ah chuan hmeltha tih fal bik ka nei a, mahse a nungchang leh hawi her atang reng reng chuan mi nei nung an ni tih hriat bakah class khatah pawh mipa te hmeltha tih fal nal a nih vang te, a changkan em vang te in ka tan chuan kawm ve phakah ka ruat ngai lo. A hmelthatna khan min zem a vek hian ka hre thin. Min rawn melh ve zawk te hian ka laiin ka mur chuai chuai a, ka hlim veng veng thin. A sam dum hlap mai, ngil tha em em bawk si, chhing taka a tawn mar tah mai te. A mitmeng bial kalh mai leh a mithmul er deuh tan mai, dum hlap mai te. Lipstick hnawih mamawh miah lo, a hmui no nalh em em leh a vun pa phak leh a biang no tak te khan min ti zau thau lek lek thin zawk. Ka in luahpui ka thianpa school kan luh hnua ka chhar chawp, a chhungte in a la awm rih, in luah tur zawng mek ka in luah ka hruai luh tak hnenah chuan zan tin mai hian Lindai hmelthat zia leh sap ho zingah pawh a lak ka rin zia ka hrilh fo nen chuan kan intawng dawn ta tlat mai. Ka school luhna hi sawrkhar school tha tak a nih vangin lut kan tam a, hausa fe fe la an tam. Tichuan, pawl sawm exam turin kan inbuatsaih tan ta a, hostel a awm lem lo vangin exam hma thla hnih vel lawmah chuan kan kem ta a. Zing chhun zan zawma inhmu ta na na chu inthlahrung takin ka be ve ta zeuh zeuh thin. Lindai mitmengah chuan min duh ve riauhna awm hian ka hria. Study camp kan neih chhung ngei chuan ka duh zia hrilh ka tum ruh nasa kher mai. Ka thianpa chu in la ril fe mai, notebook tawp lama a hla phuah ziak dul thin hi a ni a, love letter ka ziah tir ta alawm le. An ziak thiam lai leng khawp a, kan chhiar chhin chu ka dawn ni zawk se aw ka ti rum rum mai ni. Vawikhat ka thawn hnaah chuan min chhang lo. Min duh lo hle nih hi ka ti a, melh pawh ka melh ngam tawh lo. Mahse, a thlah nan tal pawh vawikhat chu thawn leh ang tiin keimah ang ngeiin ka ziak ve ta a. A pawi ka sawi nia ka inhriat thu leh ngaihdam dilna te ni ka ziah kur duah kha. Thil tul lo lutuk la thleng zui. Surprise check kan nei thut thin a. Damdawi hluar chhoh tan tir lai kha ni vangin fimkhur kha ngai ve em bawk a ni. Chumi tum kan sarin pawna min chhuah tir a, kan bag a check leh chu. Lindai bag a mi ka lehkha thawn uluk fe ka thleh chu man chhuakin min hrem phah nan hmang lo mah se class ah kan zavai hriat ah nui thu chung hian an chhir chhuak dap dap mai nih kha. Hnar hi bawkbawn tiat tiat in a rawn thang zawt zawt mai ni. Chutih rualin ka van nei nge ka van duai zawk ni. Chhanna ka dawng let ta thung a. Matric pass hnua Shillong a zir zawm a duh thu leh ngaihzawng neih chu a hma lam hun atana tha rih loa inhriat thu te, min huat bik loh zia te pawh rawn ziak nual mai. Khat atang khan a ruk taka lai zual sauh siin ka ngam pa sawt thung a. Thinlung inhnaih tak siin kan taksa erawh a inhlat sawt thungin ka hria. Inbe em em lo mai la, Inbiakna hun kan neih chuan kan zirlaite sawi dunin a ruk taka hlim veng veng chungin kan inkalsan leh thin. Exam kan zo chu kan thaw huai hlawmin ka hria. Exam zo atanga kar khat Aizawla ka awm leh hnuin a tul ang ang thawk a ka pa pui turin kan khaw lam pan ka tum a. A tuk mai chu ka haw tum ni MST bus ticket ka lak ni nih tawh vangin Lindai te inzawn chhuah len ngei ka tum ruh hle. Tlaiah chuan hma takah chaw ka ei a, ka thawmhnaih that ber ber in belin Linda-in an in nia sawina lai vel zawng tur chuan ka pai dal vut vut ta a ni. A pa hminga ka zawn avangin ka hmu har lo. Anni chu zanrian lo ei ve dawn chauh nghe nghe. An TV-a cartoon naupangin an lo en mek te chu chil thli thla dawnin ka en a. Kan khuaah TV nei pahnih chian la awm. Chu pawh naupangin kan en ve ngai lo. Puitling an khat thup thin a, enna kan chang ve ngai lo hrim hrim. An eikham hnu chuan thingpui te min lumin ka bulah rawn thu a. Zan hnih teh meuh ka hmangaih zia ka ziahna lehkha chu a ruk a pek dan ka dap ngar ngar bawk. Haw dawn tepah chuan kan inpe thei ta hram a, hlim takin kan khaw lamah ka hawsan ta a ni. Kan khaw lamah ka pa puiin hun ka hmang a, ka pa hi kut themthiam tak a nih vangin ram lama hna neih loh pawhin in lamah thawhsen lo nei ve reng a, engtin nge ka nu khan a uire san theih ka ti thin. A uirena pa, ka pa thianpa lah harsa ve tak, taima em em chuang si lo, ei ve tawk tawk ang hin nia, nei hlei lo, nghei hlei lo dik tak an niin ka hria. Ka nu hi kan khaw lama rawn let leh hnuah pawh ka tlawh tam lo khawp mai. Chhia leh tha kan hriat ve chinah phei chuan amah huatna ka chhungril a intuh tlat thin a. Laklawh deuh leh loh theih lova inbiak a tul te nih loh chuan hmu reng mai la ka hel hram hram thin. Fa pathum an nei tawh a, an chhang chhe si. An pa lah zu in zeuh zeuh thei, nupui kut thlak ching a ni a. Ka pa lakah chuan a palian zawkin a hmeltha zawk pawh a ni mai thei. Mahse, eng atan mah ka ngai chhuang lo. Ka nu dinhmun kha khirh ve ngawtin ka ring thin. Mahse, ka pa ui reh sanin a duh ber nei alawm, a hlim tho ang ka ti lui ngat ngat thung. Tichuan, a chang leh kan feh a, a chang leh lui kan kal a, sa kan chang bawk a, in lamah eng eng emaw mi hna kan khawih sak bawk a. Zan lamah thiante nen tingtang perin zai kan vawr bawk a. A ruk taka lungleng em em, mitthla lindai cham reng chungin hun hmang mai la, mahni khua leh thenrual te bulah chuan ka hlim em em tho a ni. All India Radio-ah Matric result chhuah hun tur a rawn puan takah chuan kei pawh ka result ngaichang turin Aizawl lama let ka tum a, ka pa pawn min zui a tum ruh hle. Tin, ka puin kan thlah zingah tumah lehkha thiam kan awm si lo va, Matric i pass a nih phawt chuan vawk ka tel ang, ka lawmsak ang che tih vangin ka phur hle bawk. Fail turah ka indah lo hrim hrim bawk. Tunlai tawngkam takin ka confi ru riau a nih chu. Ka pass hlauh chuan Lindai zir tumna hmun Shillong lamah PU chhunzawm a kal ve ka tum rilru viau a, ka pa pawhin tha min tihpui hle bawk. Ka pa nen Aizawl kan kal ta a, First Division ah ka pass ve nghe nghe. Ka in luah chu luah chhunzawm zel thei ka nih tak lo vangin ka bungraw neih ve ngang te ti felin kan khaw lamah ka pa nen haw leh nghal mai kan tum lai chuan ka in luahpui pa chuan lehkha thawn hlu zet mai hi min rawn hawn sak a. Lindai chuan a pass lawm a tum a, tel ve ngei tura min duh zia leh ka hmel hmuh ngei a inbeisei zia a lo ziak kur nguai mai. Kei pawh ka phur em em a. Ka pa chu haw hmasa tur chuan ka ti ta ringawt mai a, ka pa pawh chuan khaw lamah hna kan ngau vangin min hawsan ve mai bawk a. Tichuan zan khat chu Lindai pass lawm tur chuan ka kal chhuak ta a ni. A thiante kha changkang tak tak an ni. Pa te gypsy rawn hawl chhuak thei ngat te, Rajdoot nei pha ngat te an ni hlawm a. A then chu college kal lai te an ni a. Lindai nen inbiak falna hun erawh kan nei lawk thei lo. A nu leh pa te lah milian tih takah an a lo va, kan awm chhung chu lo inthiar fihlimin keini ho tan chuan hun min pe a. An inchung zawlah Lindai chuan min chhohpuiin zu bottle nalh tak tak hi bag atang hian a rawn phawrh tan ta a. Vawikhat mah zu ka la in ve lo vangin ka lem ve thei tlat lo. Theitui nen an pawlh ngial na chungin kei meizial pawh zu lo ta chuan ka luak a pawt tlat mai a, ka ti hlei thei lo. Midang tih ang i ti ve duh mai em tiin a room ah min hruai thla a, kan han lut chu le. A vawi khat nan kha tih lai ruihhlo changkang leh lar mi hausa fate ruih thin ngei mai an lo chawk lai ka hmu ve ta. Hriau hlau ngang ka nih vangin ka ti ve ngam chuang lo va. Mahse Lindai chuan Kan la leng chhuak dawn a, engmai tih ve loh chuan nuam i ti lovang a ti a. A hmelthatna zunzam khan min fan tlat avangin pa lo min tiang tih hlauhna in ka khat ta a. Kha hmeichhe pakhat avang khan damdawi ka tih chhin phah ta a nih chu. Hlau chung chung chuan ka dawh ve ta thuai mai a. A vawikhatna tur a nih vangin ka dose tur awm tawka an rin min pe a, an tisual lo viau bawk. Ka awm dan ka hre zeuh zeuh ni ber hian ka hria. Zahna a bo va, Daipawnah ar him tura kan kal te chu Gypsy hnungah Lindai hmui ka keih mawlh mawlh tawh mai ni. Hriat erawh ka nei tlem hle, ka muhil chiang a ni. Ka harh meuh chuan Gypsy ngheng hian ka lo thu a, a chhung lamah chuan Lindai leh a thian hmeichhe pahnihte chu an lo la muhil bawk. Mipa ho chu pawn lamah kan lo thal phung mai. Khua en ut tawh avangin chutia Aizawl dai kawng sir a awm huang mai chu a mawi love tiin midang ho chu ka kai tho kual a. Haw hma chuan vawi khat theuh tih leh an ti tlat si a, a vawi hnihna atan ka ti ve leh ta a nih chu. A ruk tak chuan ka inchhir tawh. Kan inluah chuan min thla a. Ka luak chhuak em em mai lehnghal. Nuam tihna em em pawh ka nei tawh chuang lo. Nilengin pawn chhuak peih lovin ka rilru ka kawm a. Lindai kha ka chet sualpui nge pui lo ka hre chhuak zo tawh thlawt lo a ni. Duh tawkin a hmui erawh ka chuk tuah tih ka hria. Umm, a tha tho ve. Ka ta ni tawh. Ka nem nghet thlap tawh ka ti rilru a. Chau nghulh mai la ka hlim tho. Kan tih tur ber kan tih zawh tawh avangin nilenga ka mut zawi hnuang hnuah lehkha ka ziak a, ka thianpa kutah hlanin a tukah kan khaw lam pan turin ka inring ta a ni. Kan khaw lama ka let leh chu tih danglamin ka awm tan ta tlat mai. Ka vun te hi a za leh mer mer thin. Kha damdawi kha inkah luh leh sak ka chak ru hlat ta a nih chu. Kan khuah la awm ve der mai si lo va, kan zai rawh tam thung duh leh duh lo ni mai. Keini pawn kawmthlangah buk tha fe kan nei, kan vawk kan pe thin. Ka pa chhuah hlan chuan ka mal khawm a, a rukin ka ti ro a, keimahin luiah kalin ka zu a, nilengin engmah ti lovin lui dungah ka mu ta zun zun mai a nih chu. Khata tang chiah khan ruihhlo bawiah ka tang zui ta a ni. Ka kan zazuk chu ka pan a hre miah lo va, ani mi nun ngil ta chuan ka tih ve ring pha lo bawk ang. Silunga kal ve tum chuan a rukin ka inbuatsaih a, Aizawl lama kan hmelhriat ten Silchar a kal zawk turin min rawn a, an sawi thiam ve bawk a, ka pa pawh hmin ve mai bawk. Tichuan, Silchar kal tur chuan thawmhnaw tlem leh ka pa pawisa min ken tir nen Aizawl ka pan leh ta. Chutah chuan ka rilru ti na em em tu leh nghet zawka ruihhlo buaia ka tanna chhan pakhat ka tawng zui ta a ni. Ka hmangaih em em, ka suangtuahna khawvel luahtu, ka mitthla cham reng, Lindai rim turin ka thlen in atang chuan an veng lam ka pan nal nal a. Ka rim ve reng lai chuan ka hmelhriat ngai loh tlangval pahnih rawn lut vein rei vak lo kan inkawm tlan hnuah pakhat zawk chuan zial leipuiah min sawm ta a. Min sawm na nana ai tih tlat thu awm hek suh. Dawr pana kan kal lai chuan chu pa chuan a thianpa leh Lindai chu hun thawl pek an ngaihzia min hrilh ta mial mial a nih chu mawle. Ka van na tak em. Ka ta emaw ka tih khan engah teh vak min lo ngai lo ni tih ka hrethiam. Ka lo beisei sang lu a ni e. Kei thingtlang tlangval ve mai hian Aizawl khawpui mi hausa fanu hi phu ve ah ka inngai ve zuaih zuaih tawh a. Ka phu loh zia ka hre nawn awn awn a, ka zak a, a rukin ka thinrim bawk. Dawr atang chuan an in lam pan tawh lovin chhuan lam siamin ka haw tlang ta a ni. Khami ni tang khan Lindai chu ka hmu leh ngai ta lo. Ka haw a, ka bag a kanza ka dah chu la chhuakin hmun biru lai leh a rim nat lohna tur laiah zialin ka hip leh ta veng veng thin a. Tichuan Silchar-ah chuan Phawksivna tlawm tih te ka hriat ve tawh vangin Silchar thlen thuai thuai a tih leh chin ka chak hle bawk. Tluang takin rilruna bawk siin Silchar chu ka thleng ta a. Ka hmelhriat te min buaipui zarah ka thlenna tur ten min lo hmuakin a tukah Boys Hostel min lo biak sak diamah chuan min dah lut a. Admission te kan tihfel zawh hnu chuan ka tihchhin leh chak em em Proxyvon chu a rukin ka zawng a, zawn hmuh harsa lo. Hostel bathroom ah ka thiam dan ang ang chuan ka ti ve leh ta. Tun tumah chuan a nawmna tak tak ka pawh ve tain ka hria. Ka inring tawk a, ka huai sawtin ka hre bawk. Tichuan ka hring nun chu harhfima hman ka nei tlem tial tial a. Class ka kal that lo vangin exam thei lovin ka awm a. Ka pa beiseina ka ti tham ral a, kan khua ka haw changin ka tla tur tawk ni ka hriat ka hawn bawk a. Chawlh hmanga ka haw hmasak ber atangin thup rual lova man chhuin ka awm nghal. Ka pa rilru na lutuk mittui tla zawih zawih kha theihnghilh har asin. Beiseina chhe te nen, fuihna leh zilhna thu tha nen kum khat chu min awmtir leh hram a, awmzia ka awm lo tih hriatin min ko hawiin chhuk leh phal ta lo a ni. Silchara kum hnih leh chanve ka awm chhung khan thiamna engmah ka pu chhuak lo va, ka hriat belh chu vai tawng tlem leh damdawi lakna a ni mai. Khatih hun chhung zawng khan a changin nuam ka ti a, a changin hreawm ka ti bawk a. Hostel pathum lai atangin hnawhchhuah ka tawk bawk a nih kha. Ka ruih lai leh ruih loh lai pawhin ka ruih chhanah Lindai leh ka nu ka pu a. Mahni thiam in chantirin thiam in ti chiah si lo khan hun ka hmang a, hreawm leh nuam kha a inzat thuak awm e. Khatia ka pan ka la phal tawh si lo ah chuan kan khaw lamah tih chhunzawm tur awm hek lo, nghei turin kei pawh rilru ka siam a, rin aiin a ngul ka lo vei thuk tawh si. A thla tel tak meuh meuh nghei tuma ka beih hnuah harsatna tam tak pal tlangin ka nghei thei ta hram a. Ka pa rin ka hlawh chho tan chiah a, Aizawlah chak khai lam tura min tir chu ka chakna hneh zo lovin ka tlu leh ta. Ka pa pawisa min ken tir pawh proxyphone lei nan ka hmang zo vek a, kan khua haw ngam tawh si lo, pawisa nei bawk si lovin ka tei raw lai leh nawk nawk bawk a. Pathian khawngaihna zarah kan khaw lama ka let leh hnuin ka nghei fihlim thei ta hlauh zawk a. Chuti ni mahse ka damdawi tihna chuan ka thisen zam hnawhin ka ke ding lam chu pen ka harsat thin hle a ni. Kekawr bul ka ha ngam ngai lo hrim hrim bawk. Ka tihhlim atanga ka nghei fihlim inkar hi kum ruk zen zawn chu ni ve ang. Ka nghei hnu hian ka ke chuan zual lam a pan tulh tulh leh nghal a. Mahse damdawi in luh ngai em chuan ka awm ngai lo thung. Nupui fanaute neiin hun ka hmang chho ve zel a. Engtin tin emaw ka pu te ho hmelhriat zar zovin sawrkar hna te ka chelh zui ve ta bawk a. Mahse, rilru lama nghet taka bu lo khuar tawh ka chakna hi a reh kim thei lo. Chu chuan Zubawiah min tan tir lehin ka thil lo tih tawh effect chu nasa takin a rawn lang chhuak zui a. Hna pawh kal hlei thei lovin ka ke ding lamna avang chuan ka bawk sawp reng ta ringawt a. Aizawl a inentir tura kan kal chu ka ke chuan na hriat theihna a lo nei tawh lo va, a thih tan mek avangin tan mai ngaihthu min lo hrilh ta a ni. Tunah chuan ki ding lam nei lovin ki lem hmangin ka nung tawh a, kan pa fain ram tui lei lo kan ni ve ve ta a nih hi. Mahse, hei hi Pathian nen kan intawh theihna a ni hlauh thung a, ka nunna laksakin awm ta ila insiam thatna hun ka nei dawn si lo. Ka hun tawn zawng zawng ka chhui kir a, ka pa min hmangaihna ka ngaihtuah let hian ka pa aia a let tam taka min hmangaihtu Isua hnung hi ka zui lo thei lo a ni. Ka nupui fanau ten zan tam tak mittui nen min tawngtai sak thin avangin ka lawm a, an ni tel lo hi chuan ka hring nun a kim lo thin. Kan nunin sual kawng a zawh hian mawhpuh tur kan zawng thin a, a bul ber chu Keimahnin hlimna nia kan hriat kan zawh vang a ni zawk fo thin. Ti miah lo pawh kan awm theih reng hi keimahni zawkin panin kan ban bawk a, a tawpah midang puh tur kan zawng leh thin. Tunlaiah damdawi a hluarin tin tam em em a, a that loh zia sawina ni pah fuamin ka thianpa chanchin behchhanin he thui ka rawn ziak chhuak ta a ni. Awle, a ngaihnawm thawkhat viau chuan ka hria. Engpawh ni sela, ah thenkhat chuan khang hun lai kha inhre bel viau mai thei a. Khatiang lai generation ah khan kan let leh mek ni te pawh hian a lang a, tunlai chu damdawi hluar riau mai a. Khang hun lai ah kuali kuanga chho vel a, kawng sira thu bu ngawih ngawih kan hmuh thin ang te leh enge kal bu deuh uih uih meng pual deuh ah khatiang chi a che kha tunlai an tam em em mai a, chuvang chuan a vei awm bawk a, chumi vang chu ni pakhat a he thui ka rawn tih chhuah a ziaktu hian group pakhat a rawn post a ni a, ka dil nghal vat a, kan chhiar ta a ni a, a ziaktu chungah pawh hian ka lawm khawp mai, in zavaiin hun hman nuam vek ule.